A hmel mawi min hmuh tir tu. Hello hello. Coaching dawn lo mi kan zo chiah tunah khan class. Va va mawk tha theih khak khak mai ang chu chu. Engineering hi zawh khan placement i apply em? Ka apply lo ka awm peih tawh lo ni vai ramah khan maw khi chu ka apply lo. Sir chu motor thar nei sik ah class motor thar neih te class na ni lo a tul a khan kan nei a ni mai theih tawp in kan intuak a maw engmah motor thar kan nei a changkang duak na a awm lo nia class na pawh niin ka hre lo thil hmanraw pakhat a awm a chu chu ni mai motor an nei emaw neih loh avangin an thin hi an thin loh phah loh tumah. Topic pawh ka nei vak lo a, sari va glow lo ve, not thek thek ve, a light kal dan dik lo a ni, a ho em em a men zawk ti hian maw, sari kawr chu i inhmeh vak lo a nih kha, nika dress code nalh ber aw yes, manika. I live hlawk pui lo ber tur te zinga mi ka ni chunga ka hmaih phal ngai lo miah lo che tih hi thiam loh nge ka thiam loh ka thiam loh a ni mahna. Hman sen mawi em em ka maw le topic han sawi la chet er ilo te te chu hei ahh kawng chhia hi maw. Nia, thil pakhat a awm a, tu te pawhin an chhuan lam thin chu a tun kumin chu ruah tui tla tam lutuk a tih kha chhuan lam a ni thin a ni. Vu kum engzat hi nge ruah hi sur tawh aw hi ka tia, a sur na hi rei ve tawh ania ruah hi aw hman atangin a sur tawh a, engati nge kum tin maia ruah sur tla tam hi kan chhuan lam thin hi ka hrethiam lo a ni. Enge tinge ruah sur thin tih pawh kan hre reng a, a sur hun eh enge ka tiang a season te pawh kan hria a ni. Tichung erawh chuan kan inring hman loh ziah lai hi chu fuh lo ka ti a, entir nan mahni lawkah ka hmeichhe pakhat Instagram ah pawh kan in follow nghe nghe in ka hria, a tlu tawp mai a satilai ramhlun south ah sawn tilai ramhlun south phei ti khawp mai a, a khawk ringawt. Te pawh hi mak khi ka tia. Ruah tui a tla leh daih sia tih kha chhuan lam ta a ni. Enga tingin chhut thiam lo chhut theih kha niin ka hre ve a ni chu hei ruah tui a tlak dawn te chuan tichuan ti lo se a hma mi khan dah se tlan theih pangai tur a nia. Eh scooty kan han tlan te phei chu a kan her nawk nawk mai ni maw scooty ke hi a zut lut pha ting tang si a. Chuvang chuanin ka rilru ah mai mai chuan eh ruah tui tla hi uluk Deuhin ngaihtuah ngai tawh a ni. Ruah tui tla tam tih chhuan lam reng hi chu a dan tur pawh niin ka hre chiah lo ve. Ti pawh kan ti ve a. Tin, politics thil hianin a inchirh theih nan a hman vek thei a. A hma atang pawn a tha hlei nem a that loh hi kan tuar a ni tih khan leh dawn an chhuan lam chu leh bawkin a. An chhuan lam tur te pawh hi eng emaw zet ni hriat lawk sa a ni maw? A hriat theih deuh ruak ruak a ni. A then te phei chu a lo sawipui thei ang tih vel tur khawpin politics an thil tih dan hi chu kan hre ve a. Aaa nia keipawh naktukah chawhma lamah Aibawkah program ka nei a, petrol pawh ka nei lo a ni tinge maw ka tih dawn hi ka la hre lo a. Tiang vel chu a ni. Umm kawng chungchangah chuan zia lo buaithlak khawp mai tin NHIDCL an ti mai kha NHIDLCL I don't know. Engtin nge hi kan dawr chuang ang maw? Mipuiin dawr ngaihna a awm chuang lo a, a dawr thei tur leh eng emaw tia khutlai central lama zu nawr thei tur chu kan sorkar te bawk an ni a, chuvang chuanin nia sorkar kan kan mawhpuh lo thei lo, anmahni ka uah tla lo tih kha a ni lo, engtin nge kan ti ang? Ka thenawm pa Pu Ngura khuan engtin nge ti vak ang? Ti vak ngaihna a nei lo a ni maw? Engtin nge kawng kan zawh dawn mi? Engtin nge motor kan hal dawn mi maw? Tih ngei na kan hre bik lo a nih chuan ti thei leh ngaihtuahna awm tur an aiawh kan thlan chhuah ten awm a, chu chu sorkar mi leh sa te an ni a, political party sorkar lai an awm a. Anni an ngaihtuah ve kha ngai ni, chuvang chuan anni lakah kan vui lo thei lo. E, nitlai keimahni tih ni hleinem tih khan kut an sil thel then thei lo. Tilai kan ram kal kalkawng ber a ni sia. Chutah hei petrol a awm loh te hi maw a tuar ber chu heta mite an ni lo reng reng a nia. Nitin a eichawp zawm nana maw petrol mamawh ten an tuar ber a ni. Two wheeler taxi khalh tam tak, taxi service tam tak, hemi transportation chumi hmanga eizawng tam tak chuan an tuar a ni. Ih chuvang chuan a nihna takah chuanin nia sawi zel ta ila phun a ni leh pek mai ang chu phun tah khan lo ngai leh mai ta ula. A thei te chuanin heti lai sorkar official te chuanin coupon hmangin an la thei reng a ni. Maw engtinge mi thenkhat te hianin coupon te hi an nei thei bik em em a tih te pawh hi buaithlak khawp mai a. Ih an ni chuan problem an nei lem lo. Amaherawh chu a tuartu te bawk chu tilai mipui mimir chu pawh chu a lower class ho maw ti mai teh ang. Nitin a eichawp zawng ten kan tuar zel a ni. Tilai kha a ni ta. Hei a keini chuan kan tuar ve lem lo tia ngaihsanna ang chi kha a awm deuh thin a, dinhmun than an awm hian tih te pawh chu ni thei ang chu. Umm buaithlak khawp mai. Nia lehlamah hriatthiamna tlai chin awm tur ve pakhat chu tlang ram kawng hi chu a tha mawh khawp mai a. Kan ram chauh hi ni lo a nia state dangah pawh tlem tlang ram deuh chu a kan ram hi kan vanduaina chu kan lei a nghet lo a, kan lung te no lutuk ta a ni. Lung chang tha hi hman tur a awm mang lo va. Tikhan an vawm khawm pawh khan an han chil an han chil chuan an chil chimit a chirah chang nghal vek zel a. Tin, ih maw englo hi ngai sin. Ehh motor lian hemi ke ke engzah nge kha pakhat pahnih pathum pali panga paruk pasarih pariat pakua sawm ke 12 nei chi maw ke 12 nei chi motor hi chu luh phal tawh lo sei ka ti thin. Hei kawng hi ti chhe hneh ve lutuk a tiang motor hian kan mot kan kan Mizoram ah hian tiang a nih reng chuanin motor te pawh hi luh phal chin te hi restrict se hi kan ti deuh thin hi chu a chhan chu nia a chhe chak a a chhiat chakna chhan chu sawi leh sawi hnu tlang ram a ni a ruahtui te a tla tam a side drain mumal te awm loh chuanin kawngpui ah tui a tling a a tla tla khatiang khan a chhe zel a ni. A chhe lai chu chhe reng mai a ni. Hengte pawhin takah chuan eng emaw chenah hau tak ve lai chu lei hi a tlak tlat chuanin a buai thlak em em a ni kan hmung a. Kulai rangva mual kawng maw lei tla hniam te tih an khuar leh dek duk tawng chu ih a tlak lak loh a ngheh loh hi chuanin a hnuai lamah a tawlhna awm chuan a buai thlak em em a. Tlai chu a ni ta. Umm a lo chhe deuh thin a ni. Fur lai chuan tih te hi chu kan pawm thiam a ngai a. Mahse tlan theih loh tawp tawp ang chi khi chu tih dan chu ngaihtuah a ngai a ni maw? Ih nge ka ti ang. Sorkar in a tih dan a ngaihtuah ngai mipui emaw chu te hi mawhphuh chi lo an ni kan kawh loin tunge kan kawh ang maw? Thenawmpa pu thiang khaw ka kawk ngawt thei lo a ni. IG alive ZPM sorkar hi eng nge hmuh dan hmuh dan em awm lo a hei. Politician chu politician an ni reng tih hi a lanna pakhat a niin ka hria. Ehm nge ka ti ang. Thil ropui tak beisei loh vel vek tur. Eng lutuk mah hi tih an tum vak lo, hei a thu hi ni mai. Sawi lo lawh lawh thin se chuanin beiseina ten ti sang lo tur a nia. An sawi angin an awm lo vel vek a, tumah hi politician an sawi ang thlap thlap a awm hi an awm lo va, chu chu politici, politics an tih chu nih kan ring ber a. Chutiang chu ni vel vek a, ni vel vek hei khaikhawm theih maw, politician an ni, dawt an sawi thin. An sorkar duh vangin dawt an sawi thin. Tiang vek chu ni, chung tiangah chuan eng political party mah in him loin ka hria. Umm, chutin hei khi tak khan a awm chuang lo, ka ding. Khawvelah hian tunge ngaihsang hi khawvelah ber ang zawng chuan ka hre lo le. Erawh ka sawi tum ber pawh ka la sawi lo. Sorry, nia englo maw YouTube a live hi computer on a ka tia tih kual a tih kual ka ngai ve thin ni. Camera ka nei tawh bawk si lo a tunah chuan phone a ka ti tih chiam ka ngai thin a. Tlemin a setup chhung hi nei a ninawm ve deuh a maw. Chuvang a ni Instagram chu tin click luh mai thei a chuvang Instagram an live kan nia. Umm lo tikhan lo ngaithla ve hram hram mai rawh. A eng lutuk mah keini ang ten sawi thu ngaihnawm kan sawi thei lo a. Ka ding a maw ka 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 car a ni tunah hian a ni em ang reng siam. Umm ZPM ruh kal ei Democracy ram ania ka duh zawng ka sawi thei a duh zawng an sawi thei a chu chu a ni mai ang duh leh thu thu ania kan duh duh kan sawi theih kha a awm a mi kan sawi eng nge mimal ang kan inbei te ania loh chuan kan criticize thei a sir team test bunny tih a ho hi ka ti lutuk a maw a sawi pawh ka sawi peih lo umm. Albert Einstein or Isaac Newton an chang lawk teng kha ka a bial nu nei ti te in zawh thin lova ka kan nei a se ka tih te chu ka ti nge Instagram live ah te in zawh thin awi ka ti Einstein nge Isaac Newton Isaac Newton a tluk pha hi an awm ka ring lo scientist ah chuan maw ti tawp teh ang Isaac Newton chu very very genius a ni ngaihtuah la kan sawi nge eh a hun lai khanin gravity tih bawr vel te kha tawngkam hrim hrim kha la awm lo a ni engmah a hma a backup nei lem lo Galileo thil tih kha chu hetah law of inertia chungchang te kha chu a first law ah chuan a rawn ziak teh meuh a. Mahse gravity bik hemi gravitational attraction maw chungchang inhip tawnna chungchang ih bawr vel kha a hmain tumah lo la buaipui khan awm lo a, a nih na takah chuanin hei engmah la idea awm lo atang khan kha kha ngaihtuah chhuak a ni hemi sawi fiahna tur kha maw chuanin laws of gravity tih te hmu chhuak a chuanin laws of motion chungchang te thil a chet a chet chhan chungchang chet dan te tin. Hemi optics kan tih maw eh light chungchang white light hi seven bands colour a ni rawng pasarihna pawlh in a siam a ni tih chungchang te kha lockdown an hun lai khan in hri leng a hri len lai a hmuh chhuah vek a ni tih ang te kha maw a lo buaipui a ni chuanin Kepler a planetary motion kha an zawt a ni engati nge kan khawvel hian ni a hel hian solar system ah hian Purely eng nge circular lo a a tung sawl deuh a hel eng nge chhan tih kha zawt a ih observation atang chuanin a tung sawlin a hel tih kha chu a awm tawh a ah mahse in mathematical proof kha la awm lo a ni chuanin a chhang thei lo chu a tia a va inkhung vang vang a engzah nge inkhung chu ka hre lo a chuan chumi va chhan nan chuanin calculus hi hmu chhuak a ni maw hun thu hmunah Leibniz te ho nen hmu chhuak em tia calculus chianga calculus is very differential calculus maw chuan hetah chemistry lamah te pawh involvement a nei a hemi Newton's law of cooling chungchang te heat flow chungchangah te emaw thil dangah pawh maw khang zawng zawng a buaipui zawh hnu khan kum 26 a ni tunah kum 30 kan chuang ve tawh a eng thil ropui mah hi kan la hmu chhuak ve lo a ni hei Einstein tih te chuan in khing pha lo lutuk ah ka ngai keimah chuan Einstein te chu hetah Maxwell te. Tin a hma mi tam tak maw ih eng nge ka tih ang backup lo awm sa kha awm tawh a ni ka tih ang kha a ni ve lo va chuvang chuanin yes ka top scientist ah chuanin ka duh ber chu a ni lo maithei a mahse top scientist ah chuan Isaac Newton te chu nih ka ring thiam khawp mai Isaac Newton chuan bon em em a ni tin Christian tha tak a ni bawk a ni tih hriat tur khang hun laia scientist ho hrim hrim kha Albert Einstein ah Albert Einstein chuan Descartes te, who else? Isaac Newton te, Michael Faraday te, Michael Faraday te, tin tin tin, James Clerk Maxwell, khang zawng zawng Christian tha lutuk an ni. Khang hun lai chuan an thil hmuh chhuah hrim hrim kha hei Pathian ropui nan khan an ti thin. Science kha Pathianin nature Awmzia a rawn hrilhfiahna hmanrua an ngai thin a ni. Chuvang chuanin nge ka tih ang, science khan hmuh Pathian thu em em thin a ni. Tun hnu hianin an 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 secularize nasa lutuk a, ih Pathian thu ni lo zawngin Pathian thu paihthlakna zawng ang lek lek a tih te hi a awm thin a, a ni lo a ni maw? Kan sawi deuh duah a nih chu. Tichuanin le ka sawi chak deuh pakhat kan sawi teh ang, ah ka sawi chak deuh tak tak. Chu chu eng nge in tih chuan hei tunlai naupang hi maw lehkha chu an thiam, kan hun lai ti ve khanglang ta ila rual u te mi lo hrethiam se. Kan hun lai nena khaikhin chuan lehkha chu an thiam daih tawh zawk an bright ti teh ang maw thil ningkhawng an hre tawh a ni. Ningkhawng an ti mai ta ila eng nge a lehkha zirna ngau ngau ah te. leh hemi social media te a technology ah te pawh aniang chu an advance an thiam lutuk. Mahse engin an biak tlak loh telh telh hei hi chu buaithlak lutuk ania ngaihtuah tham deuh ania hma zanah kan sawi a a sawi chhuah ve pawh tha in kan hria kan thian ho in sawi sawi khawm awm aw tilaiah chuanin hei Mizo hi a ram pum a hnam ang deuh tawp hian khai ta ila sap ngaisang tak hnam hi kan niin kan ring a. A chhan a awm a tih te hi hei inmawhpuh chi pawh a ni chiah lo a. A hmain British ho min awp thin a, min awptu na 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 te kha chu kan ngaisang a ni. A nihna takah chuanin a Indian ang tawpin sap hi kan ngaisang a ni. Khatlai English ho maw sap kan han tih mai khawlai mingo ho ngaihsanna hi an awp ramah chuanin a nasa thin a. Chuvang chu keimahni pawh a nihna takah chu hei entirnan missionary te an rawn kal a, ka tiang chutiang ka tiang chu tih avang khan khung sap kan tih mai English mi khaw kan ngaisang a ni. Chu chutah chuanin tuna hei a boruak nei lian berah chuanin America te pawh ni ta se. Khuti laia an life style te an lo pal tlang tawh te kan pal tlang chho ve zel lo theih lo a chhan chu kan entawn eng emaw chenah an nih avangin eh chuvang chuanin kan hriat tur chu sap ramah chuanin khu an street khu a him lo a ni. Pawn chhuah te naupang tana pawn chhuah te inruk bo te nasa a, tin silai ten phal ral avang khuan an an ken thei vang khuan inthahna te nasa ta, ruk ruk te nasa ta, khatiang chi kha nasa a ni. Chuvang chuan pawnah khuan inchhuah tir vak lo va, chuvang chuanin in an sak reng reng khuanin an compound neiin an sa thin a ni. An hung thlap ang a, compound an nei tlangpui ang in pangai tlem a, hei mi hausa deuh leh ni suang lo maw chhungkaw pangai chuan. Chuanin an fa enkawl dan chungchangah khuan chu pawn an chhuah tam lo avang khan, Ih an nu leh pa te khuan an fa te nena hei activities khu neih nasat pui em em a ni khu eng emaw chenah hei hnam pui zawk an lo ni lai an lanna em em chu. Tikhan an court emi an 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 compound chhungah te enge an zuan theih tur fiam theih tur te kan siam sak thin ni. Chuan khate inkhung mawl deuh tawp lo khanin kha activities kha an nu leh pa ten theih tawpin an chhuahpui thin a. Chuan Mizoramah hmanlai ti ve khang lang ila hmanlai pawh an lo mahni deuh lawk chuan Kan pawn to thin a ni. Tikhanin kawt laiah kan chhuak a, e e e e kan tia, ah pang aw inzial inzial te kan tia tih khan kan ti thin a ni. Kan inkawm khawm thin a ni zanah khan. Sunday ni sengin kawngah kan inkhel a khatiang reng reng khan kan ti thin a, thian kha kan inkawm nasa a nih chu. Tunah chuan kawngah inkhel te in awm tawh mang miah lo a. Tin, enge ka ti ang, khat pawn to te chu sawi loh. Ih khatiang chi kha a awm tawh lo, an inkawm tlem a ni. Nu leh pa nen pawn chhuan phal lo tlangpui a, pawn chhuah ai chuan in a inkhung se. Phone en mai rawh se tih kha a ni ta a ni. Mobile phone an nei a, phone an en ta ngar ngar a, computer ten emaw tiang chi maw social media khan ta tawp mai ta a nih chuan nun kha. Chuvang chuan social media thilah chuanin an hre lutuk thil. Instagram kalphung eng emaw Instagram chu mi kha mi chu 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 chi chu tlai thilah mi lar te news chu ti kha ti an hre lutuk ti lai kha tlai kawngah chuan. Amaherawh chu chu khati an hmuh tawp tawp ang khan ta va sawi chhuahna hmun te maw enge ka ti ang an mahni in an kha thil a kha a tak tak a an va hman chhuahna an nei che lutuk a ni. Chu sap ho angin nu leh pa te khan kha activities che kha an tihpui ve leh si lo a, in an inkhung tawp a, compound te an nei lo a, in fiam bawk si lo a maw, gym kal gym an kal leh thawr ang a, chu chuanin a nghawng ni berin ka hria, an biak thlak loh tel tel ka ti mai, hei ka naupang te ah pawhin ka lo chik thin a ni, ka tih tan tir a naupang pawl 12 chhuak te leh tunlai pawl 12 chhuak chu hei han ti ti lang maw an nghawng tlat mai ni chu mak lutuk, ngaihdan pawhin siam thiam lo. Tin, mahni chu kan puli pawn hre lo a ni. Hei, thil lo tha ve deuh ka hriat chu. Keini kha chu kan kawl hrawng a, enge ka tiang tih tur dang kan nei lo a, phone te la awm lo ta. Tiang hian kan chhuak a, ti hrang hrang kan va explore a, kha kan va tawn hriat atanga thil tam tak nature ah maw emaw nitin kan nuna kan lo va hmuh kha kan lo kan thluak khan lo chhinchhiah a ni. Ih entenan chu puli te pawh hna kan thawk thin a, puli hmang khan thil kan pawt thin a ni. Workshop ah puli awm a ni. Puli chawh chi te an awm a, puli tak ngian pawh la hre lo kha a buaithlak ta thin ta a ni. Tilaiah chuanin engtinge hetlai kan ti ang tih chu ngaihtuah tham tak a awm a, ih nu leh pa te hianin enge ka ti ang, a a him chinah maw naupang hi thil kan va tawn hriat tir ve hi ngai ni hian ka hria, a chhe lampang ni loin, nia a tha vek thei lo a, a chhia pawh eng enge ka ti ang. Hmanlaiah khan kan let leh hret hi ngai ni deuh a ka hriatna hi ka nei a ni keimah chuan. A nih loh chuan hei hian nghawng a neih deuh mai chu personality nei chhia a ni. Chu engtiang thil han zawt ila ngaihdan te hi an nei chiah. An ngaihdan hi an nei em chu ka hre lo a, a va hriat thei lo. An sawi chhuah lo chuan ngaihdan kha kan hre lo a ni. Ngaihdan kha a sawi chhuah kawngah te an thiam lo lutuk hei puitling deuh puitling deuh chu beisei chi a ni lo. Mar chu thil han zawh a han tih eng nge ka ti ang thil han discuss pui ve maw an thei lo hei an noob ka ti mai tih ang kawngah chuan thil dangah chuan an fing lehkha pawh an thiam tih that pawh an ti tha thin an lehkha zir te pawh an hria marawh chu kha nitin nunah maw khami hei ka ti ang communication skills kan han tih ang chi te thian han inkawm te emaw ka ti ang group discussion ang chi te. Khatia mahni ngaihdan han set ve ang chi te kha kan tla cham a ni tunlai naupang hian. Hei hi a buaithlak khawp in kan hria. Tih te pawh kan sawi ve a ka vei ve deuh hlek a chu chu kan nu ve telh telh a ni tih lai kha maw. A dang leh ah chuan mahni ah ka sawi tawh a. Hei Nikola Tesla hi greatest top scientist, scientist pawh a ni a, scientist chu ni thawng a, inventor a ni mah a, engineer a ni mah kha maw. Hemi physicist kan tih te emaw Chemist kan ti emaw biologist kan ti scientist kan han tih pangai deuh chu ni chiah lo a, mahse scientist han tih hian nia science an zir a, science thil an buaipui chuan engemaw zat scientist chu ni ve thei tho ang a, mahse engin engineer ania inventor a ni mang chu maw. So ka pakhat dang leh kan sawi duh chu hei tun ang laiah hian hman deuh khan maw. Chu kan naupan lai kan ti ve leh khang lang ila chuan hemi red rose te sawi ṭiam vak lo red rose sawmi saw mihring pakhat pi rose hi ni kha pi red rose hi ni ka hre lo chumi hming chawi chuan in chun case ania sawmi lai phei ah te case an awm thin ni sawmi bawngkawn leh thuampui inkar phei ah te case an tam thei lutuk a khang hun lai khan hmanvai deuh tawh a nih chu sanghnih tih chho velah maw sanghnih pakhat sanghnih pahnih te pawh a ni ang chu. Chuanin hetah Vanapa Hall kawt te sawtlai bul velah te sawnin case ho khan awm thin a ni. Hei i enge ka tih ang anmahni khan en mai hian case an intih kha hriat theih ka sawi thiam lo. Hriat tlemin tawngkam mawi lo ni lo se an lo mah an lo tawp hnawk ve thin ta a nih chu. Tikhanin nia damdawi te tikhan an tih tel thin avang khan tun hnuah TBCC ah khutah an eng lova. Damdawi tin tam a kan hria kawi tinah hian thlep nguk nguk emaw tih mai tur a nia hetlai bawngkawn te saw te hetlai te maw hei tin lo ti deuh ngawih ngawih hi a hmuh tur an awm a ni a hrehawm thin em em a engpawh ni sengin hei chumi chungchang pawh sawi fe tham chak awm sawi fe tur a awm a tiang chu tun hnaiah hianin tlem in an tam leh ta chu chuan eng emaw chuan a damdawi duh chuan inzawrhna te kha pai tel lo thei lo inzuar ta hmuh tur an tam hret a ni mai a a hma deuh te bik hi chuan hei hmuh tur mang hi an tam lo a ni. Zan rei teuhah te chuan nge an awm tho ang a, amaherawhchu chuti lutukin an inlar nasa lo a nih chu maw. Chuan ka rilru awm ta ber chu tun hnai hian nge a hma deuh pawh khan a awm tho a, tun hnai hian a nasa leh zual a, chu chu eng nge in tih chuanin call girl an ni mai chu, call girl han tih hian a changkan hmel a kei online KS ka ti mai a, online a inzuar pui khawp mai hei hi. Pui tak a ni. An tam lutuk. College naupang hi tam lutuk. I a chhanah ka va dawr lam a ni lo a. Ti lampang hi ka ngaihven a nih chu maw? A pawi dawn a nakinah. I HIV chungchang te nakinah chuanin a la a la pung awk awk ang. Tuna kan record te kan la khum dawnin ka hria. Nakin lawkah maw nasa deuhin. I college naupang te Tin, ah college kal tawh lem lo te, college naupang in nasa a. Tin, twelve maw te, thleng te high school level te pawh ni then chu. Tiangah chuanin ti hian engtin nge an tin tih chuanin phone han phone khan tikhan an video te an la ta, an va thawn ta tikhanin hei online a thil an chah ang deuh khan an chah chhuah thei nih chu maw i tiang khanin tah public transport service ho maw. Taxi te pawh nen chu khang ho nen khan tikhan in tie up ta chuanin kha kha drop and pick up khan mahni hna khan tikhan in in tie up thei awm a ni tlai kha ani na takah chuan thil pawi thlak lutuk a a then phei chuan sawi dan chuan in ten luah tawp a ni tikhan in hei pan tawp thei turin a nasa lutuk a ni chu he thil hi umm ka sawi na chhan chu a hming chu ka sawi miah dawn lo a ka naupang pakhat thin. Ka naupang thin. Lockdown lai khan maw free online class ka tih lai khan mi zahnih zathum vel khan class a rawn zawm thin a. Chung zinga fel ve deuh mai chu pawl sawm a nia khang hun lai khan. Tiang chu a ti thin a ni tih ka hria a nih chu. Hei ka rilru hi na tawp a hrehawm ka ti a nih chu kha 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 tiang kha tiang a thleng a kha maw. Tah chuanin. Tikhanin yes an in an inchhiar mai dan nih chu zan khatah tiang zat tiang zat tiang zat then an sawi dan phei chuanin a group anga call theih te pawhin awm a ni. A buaithlak mai kan ram hi maw a rap thlak lutuk a ih tikhan eng nge chhan tlai kha chhan kha an ngaihtuah ta ila mahni a J Thankima college ah bulah thil kan va ei a tiang t-shirt te ang hi collar nei t-shirt te ang hi an lo ha thap mai a a hnungah J Thankima college a inziak a tha hle in ka hria uniform pum full uniform a nih loh pawhin kha tiang deuh te kha Ha leh tai la, kan fashion te hi pawt hniam deuh ila hi ka ti nih chu. A chhan chu chung zing an tam deuh chu thingtlang mi an ni. Tawng mawi lo ni lo se. Thingtlang lampang mi tlaia school lo kal te an ni a, tin raltlan eng emaw zat an awm bawk a, kha chu chiang a. Chuan drugs addict thil avanga te tih kha tam tak an awm bawk ta. Chuan enge ih Engtin nge chutiang an ti tih chuan college an va kal hei iPhone tunlai cafe culture in hriat hriang a cafe hi Mizo movie leh cafe hi a thar hi kar tin a awm a maw tih mai tur a ni maw tiang vel chu a ni a chuvang chuan a tam lutuk a tian an chawl thep thup reng engtin nge in afford reng aw hi ka ti thin tih te pawh hi ngaihtuah tham a ni. Khi aw black coffee in tia kei coffee an in thin a cheng sawm an khan lei thei a cafe ah chuan za tih daih a ni ang maw americano an lo ti ang a khatiang khan a thil hi to a nih chu thlite pawh an ei lang korean thil te phei chu a to em em nghal tawp a ni an chawl thep thup thei tho lai te hemi cafe kal eng nge ka ti ang ih engtin nge pawisa an neih an nei zirlai mai te hian ka ti ve thin chang chuan hei school naupang te pawh nia then chu. College naupang te pawh an ni ang chu. Tah chuanin kha thil a kha hei enge ka tih tunlai ah enge tunlai ih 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 changkanna kan han tih mai chu tin changkan hei kan value and eh enge ka tih ang kan app enge kan rilru suk thlek hrim hrim hi kan khawih danglam a ngai a maw. Changkang kan teh te kan inteh kan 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 zir nawn a ngai enge changkang awmzia kan ngaihsan te ngaihsan Tlak kan nim tih te kan thlir nawn a ngai anih chu. Thil tam tak sawi tur awm ang tah chuan maw. Tah chuan chu cafe te awm a, tin hei iPhone te ah school naupangin emaw college naupangin engmah a thawk chhuah nei lo chu ti lutuk a hausa ni si loin iPhone an keng fir fat a mawi lo hi ka lo ti zawk thin keimah chuan a nih takah chuan a thar a nih chuan maw a hrelo a hlui te kha chu to min lei thei mai thei a. Amaherawh chu a to ve anih chu keini kum tam in khawl ve ngar ngar a kan lei ve thei hram a ni tia hna kan thawh ve hrep hnu pawh hian maw. Eng pawh ni rawh ni sengin ka tiang te hei kan intih hmuh kha iPhone a keng kha changkang riau a inhriatna te tiang ang kal tiang ang chi maw kan fashion te lo sang ta bawk a ni. Kha tiang ang va pawh phak ve duhna maw chumi avanga easy money kan duhna avanga inzuar hi tam tak an awm ka ring a. Tah chuan in chhuan lam pakhat a awm a mahni ka naupang bulah sawi a aw a last resort ni ta se kha kha last resort tih awmzia kha a duh thlan theih hnung ber ni ta se. Tih kha a rawn sawi a ni. Ngawi teh, kei chu an that si a nih kha ka ti. Hei ka ban hi tan se tihian ka ke hi tan se, che thei tawh miah lo ila engmah ti thei tawh lo ila, kha kha chu inzuar tawp mai sengin eng emaw chenah hei hriatthiam na chin kha la awm thei deuh ang chu. Kut leh ke kim an nei a, bazar ah chawhmeh va zuar mai se ka ti thin. Mi in a inhlawh theih reng alawm. Maw, kha khan peih lo a nihna takah chuan an inzuar a ni. Thatchhiat rah a nia pakhatah chuan. Pawisa an duh ve tho sia, an nei si lo a, thil eng emaw cafe ah te chawlh an duh ve a, phone tha te, dress tha te an duh a. An thawk peih bawk si lo a, a awlsam zawng chuanin online in tun ang lai sawtah va din a ngai tawh lo. Online in tuk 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 a inzawrh theih reng. Facebook ah te in post tawp tawp tawh mai a ni, takah chuan number an drop a. Facebook toxic zia chu in hre deuh a, hei tiang khawp kha rapthlak hi ka ti anih chu, Christian ram kan ni, kan inti ta chung chuan eng ramah pawh ni sengin a fuh lo deuh chu mi sawi ka hriat bawk a ni a, confirm kha chu ka nei chuang lo a, tianga min dawrtu za sawmkua hi chuan in condom an hmang duh lo an ti. Chutiang ang chu nia tiang khawp hian record kan nei a maw HIV ah by population chu kan tam em em a ni. Rilru ah chuanin chu enge ka tih ang kan changkang tih te hi maw enteh kan chhut nawn a ngai. Kan ngaihsan te hi kan chhut nawn a ngai. Enge maw lampangah mi lo ngaihsak lo ula. Mi a rawn zai a ka ngaisang che han tih nghal tlawk tlawk te hi kei enge maw le i thil ngaihsan tehna chu le ka ti thin. Ngaihsan awm zing an sawi lo. Ngaihhlut hi nei ila a ngaih hei ngaihhlut mi va tu mai ngaihhniam tur an ni lo va dah hniam tur an ni lo va ngaihhlut hi neih theih a ngaihsan erawh hi chu neih teuh ngai niin ka hre lo thin. A chhan chu kan ngaihsan tak tak te anih chuan kha khan kan nun a nghawng thin a nih chu. Maw kan ngaihsan te anga awm hi eng emaw chenah kan tum thin. I ngaihsan te anga awm i awm i eng nangmah i nun engmah a nghawng loh chuan nihna takah chuan i ngaisang tak tak lo aniang emaw i ngaih ngaihsan awm zing hre chiah lo aniang ka ti ka ti keimah chuan maw. Chuvang chuanin eng nge ka ti ang keimahni nun tana thil tha awm thei tur ang chi ngaihsana chang hriat te kan mamawh thar em em a ih tin Taimak hi kan inzirtir a ngai maw? Tiang hi kan ni a, kan hma kan sawn ve zel a, hmasawnna kan tih hemi khan a rawn keng tel ve zel a, eng eng emaw nakin zel pawh lo awm ang a, ka ding duh ve si, that chhe bawk si maw? Ah, thil pawisak nei bawk si lo, an inzuar sup sup mai ni tunah hian i ka takah chuan tam a ni, tam tak an nia, kawl theih hi tam. tak a ti thang ho in an hre lutuk a ni. A pawi hi ka ti a, hei rapthlak a nih chu maw. Chu chu nia han sawi ta ila ka hriat sual loh chuan India ram danah hianin in kum tling an nih chuan inzawrh phal loh tih hi chu awm lovin ka hria. An duh chuan taksa chu an zuar thei tih nia. Tiang te hlei hlei hian hriang tih ka hlau lutuk a naupang hian ka sawi tha duh ngai lo reng reng tih. Hei enge ka tiang legal taka maw va man ngawt thei a ni lo. Hei social media te ka tiang an ti te a nih loh chuan an in publish te a nih loh chuan a rukin an mahni in a inzuar a nih chuan engmah va sawi thei kha kan nei chiah lo a. Tilai te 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 chuan hei a hlawm leh zual a nih chu. Kan moral hi kan siam that a ngai. Kan thil teh dan kan thlir dan maw changkang kan teh na te kan thlir thiam kan teh that hi ngai a ni. Ih enge ka ti ang chu. Nia, tumah cafe nei su tih kha theih lo a, cafe te tian a awm zel a awm zel a, eh thil changkang kan lawm a, ei turah pawh changkang kan lawm a, a to hi tui tlat tur a ngaihna a awm a. Nia, eng emaw chuan a kha chu mihring mihring nun te pawh a niang che maw. Chuvang chuanin eng nge ka ti ang, ih chu a dan ang taka a tih theih loh phei chuanin kan theih tawp a, kan thalai moral hi kan siam angai. Tih hi kei ka hmuh dan a nia, a vei awm em em in ka hria, a chhan chu sawi leh sawi hnu, HIV rate La up dawr dawr ang maw? He nihna takah chuan HIV tuna an record te hi exact taka hriat ngaihna hi awm lo tawp a nia, a in test chin leh anmahnia in register chin kha a ni mai a. Anmahni a in an hriat theih chin kha engmah va ti lem lo a, khatia pai ru khan awm a ni. Engmah a tirah te phei chuan taksa chak tha chuan a lang lawk bawk si lo va. Chuvang chuanin eng nge ka tih ang, nakinah kan tu leh fate tan ram hrehawm deuh hi la ni theih na chance hi a awm a ni chumi vang ringawt pawh chuan maw. Tin, umm eng lo hi a ni pakhat a, ruih theih thil in a nghawng hi a nasa em em bawk a, ruih theih thil timi tan chuan maw. Hei drugs te hi hluar leh tawh a ni, a hluar reng a, a hluar nasa leh zual a. Tun ang lai chuan tumah hian in chiu, in chiu pur pur tawh lo a nia, chiu thang lak loh in chiu a ni mai a. Tlema changkang leh nei deuh chuan an hip tawh a ni, chess an ti mi ka lo hnar hip chi ang kha. An taksa in engmah a lang chhuak lo, drugs tin ni tin hriat loh. Tunah chuan kha te kha changkang riau a hriat te kan nei thar leh tawh a ni. Enge chu chu kan tih chuan tin hei in hriang a, no a thil han in maw no sen ah maw khatiang chi han in hmu changkang riau sap ho in an ti thin tih kan hria. Khatiang an ti tikhan damdawi te khatiang an ti an ti nih chu hei a buaithlak khi ka ti emaw kan hnam ah hian te hi kan chiang lo lutuk a Mizo chu ih. Hnam bo hi kan ni riau thin nia chang chuan a pawi hle in ka hria eh hnam dang hi changkang bik riau lutuk a kan ngaih nia hnam dang te chu kan la thing hret a ni maithei e eng emaw kawng tam takah kan la puitling tawk lo na amaherawhchu Hnam dang ngaihsan lutukna, mahni hnam ai, mahni hnam ngaihsan hmasa lo a hnam dang ngaihsanna hian hnam bo ah min chhuah dawn ni hian ka hre thin a ni. A pawi ka ti a. I zo tak hianin changkan ve thei a ni. We can have our own modernity in tih thin kha maw? Tlai chu a tulin ka hria a ni. Tunlai ka vei a, ka sawi thin a, min thu min sawi tirna ah te pawh ka theih tawpin ka sawi. Sawi chhuak ve thin a maw? A pawimawh hle in ka hria. Tih te kan sawi a ni. Luai men a. Moral siam tha thiang ai lutuk pawn lam lan dan ringawt tih kan ngaihtuah social media lang hi a tak vek emaw kan ti tawh a hei chu ka sawi chun chinah social media te tikhan kan khawih tam chuan hei Social media te chu kan hria ania thil hi kan hria ania thil an sawi a tik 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 comment a a hre ber ni hi kan tum hi ni tawp mai ni tikhanin kan inti vak vak a a taka chutia ti ti pui tlak leh chuang miah lo hi tam em em a ni hei va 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 kawmpui emaw khatiang lampang han sawipui leh tak tak theih chuang si loh khan a awm ve tam em em a tlai te pawh hi. Nia, chu ka sawi leh sawi hnu chu pawn te kan chhuak tlem ta ina kan inkhung nasa lutuk hian phone kan lo khawih nasa bawk si nen khan eh enge kan moral hi tichhe nasa ve hi ni hian ka hria chhan chu kan thil hmuh sawi khan thil hmuh tam tak kha va awh ve na va it ve na maw khatiang tur kha hlim mi te pawh hei hlim bik riau va hmuh na ang chi te thleng a ni ang depression anxiety te pawh a ni theng chu heng te pawh hi trigger nasa in ka ring a ni. I enge social media kan khawih nasa lutuk maw hi. Umm. Kan nun ania lo buai suh mentality kan ania. Nia enge maw chen ai te thil nia thil dik ania tho ina mi nun ania kan buai thei lova. Amar chu mi nun ania kan buai vel vek ania. Hle mai, englo deuh kan va kan va ngaihtuah chuan maw? Khawvela kan awm chhung hi chuanin ah kan nunah hian kan inbuai mihring nge eh nuna buai lo tawp hi thei lo a nihna takah chuanin entir nan ni naupang ka zirtir a engemaw chuan an nunah ka buai a nih chu an fel sual ang tih ka hlau a kha khalai nuna buai lai kha a awm vek tho a ni eh. Thil tam takah maw? Eng pawh ni sengin, Nia, chu chu ti rawh, ti suh tih chu tih lawl lawl theih loh thil a awm a ni. Amaherawh chu hei thahnem ngaihthu hlaah khanin thil kan sawi tam a ngai a, chu ka sawi thin angin hei tun hnaiah thil ah eng nge kan celebrities a ni, model a ni, model te hi tam khawp a, ka hre ve lo, model te hi a hming anga han sawi lawl lawl tawh hi. Ka hre lo reng reng a mawni le tunge aw ka hriat Li li nge kha Lily dar nei tih kha kan in follow a kha kha model a niin kan hria a thin a ngeng model nge nih chiah chu ka hre lo a kha chu ka hria midang han sawi tur hi ka hre lo a ni an tam ta lutuk a model neuh neuh hi maw kha kha an sawi a kha va khawtlaia film star nen chu tih kha ti nia tiang ah te pawhin an Everest tik theih pawh ni lo a, dan anga va paih thlak sak theih pawh ni lo nihna takah chuan amaherawh chu kan sawi ngai chu ti deuh luai luai lo deuh hian tih tha nen ngaih thu lah khan ta ni. Duh chuan nei thei lutuk maw vawi hnih vawi thum vawi li vawi nga pawh hnam dang a nei thei ang chu ka chu thu thu nia kan sawi phak a ni lo. Chutiang zel chuanin chuna chuan a inzawrh te pawh a ni. A duh chuan a inzuar thei kan sawi phak a ni lo tih a kan tah thla tawp a nih chuanin engtin nge kan hma hun awm zel ang. Kan hnam leh ram kha kan hmangaih kha ngai ve si a ti lai kha ni ta a ni. Chu chuan loh theih lovin mal anga va sawi ni lovin ah tuna ti tawh chu thu chuan lo ti thei a mahse ti zel tur te kha kan infuih ngai ni. Hre em em? I heti lai chu kan sawi thut kan sawi kan sawi thin easy money bawk eh khami duhna kha kan nei lian a maw Mizo chu. Kan lo taima tawk lo a ni Mizo hi tih hi eng emaw chanai ka hmu ni ta maw kei. I hnam taima tak khi hmain kan ni thin em chu ka hre lo a. Mahse kan lo ni lo a ni, tu hnu chu kan ni ta lo viau hian ka hria. Ih enge hei thil tih atanga eng emaw hlen chhuah tum hi kan nei lo maw? Thut thut nun hi kan lawm em em a, ih chu erawh chu mihring in kan zo lo tlangpui a, thil tha pawh chhuak thei lo a nih na takah chuanin thut hi awm thei lo a nia maw tunah in cheng sang thum ka nei thut thei lo a ni, eng emaw ka tih a ngai khatlai zawk a kha. Thut dan chu awm mai thei, mi ta ka va ru thei kha a dik lo ta thin a nih chu tlai thut duhna kha. Chutiang chiah chuanin aw mobile phone duh ve a, ah bazar ah te emaw mi inah te hnai a inhlawh peih si lo pickle te siamin khatiang khan a tih ve theih reng a ti peih lo va, a thut bet ran a, a wallet pakhat a lo hreh ran a, a wallet pakhat a lo hrehawm zawk zawk lo bawk aniang chu an inzuar ta mai ni hian ka hria. Eng emaw zenah hur herh vang pawh hi a telin ka hria. Hei vak vak khawngaih tih khan nia chhungkaw dinhmun chu ka hriat thiam loh chin a awm a ni. Kut ke kimin an awm a, inhlawhna tur hi duh tan chuan hmeichhia mipa tan a awm a ni. Bazar ah sawn rawn thu ve suh a tih ngawt thei lo, thutna tur hmun tam tak a la awm, spot. Saturday zingah te thu mai se. Keini pawh kan lo panlai kan thu nasa alawm bazar ah. Chuvang chuanin kha inzawrh kha excuse ah khan a tling theiin ka hrelo hei enge ka ti ang thintlang atangin a tia broken family chuti kha ti chhuan lama tling lo ka ti kha enge ka ti ang ih excuse ah a tling lo niin ka hria mang. Vang chuanin tlai kan kan engtin emaw ni kan ven a ngai kan inhrilh tam a ngai tan a ni ih a rap thla tlat tiang hi maw a hma pawn a lo awm tawh a tun hnu hianin ka sawi leh sawi hnu ka hre lo kan intih hmuh leh pek tawh nge a trend leh thut tawh nge ka hre lo a video a zuar a zuar te hei an video engtin an zahmawh khawih lai zuar te an tam lutuk te hi. Yes, a consumer hi hmelhriat pakhat ka nei a, eh chu chuanin hei ka zawt thin a ni. Mak deuh deuh an ni ang, ka hre deuh keimah pawh hian in takah chuan maw. Mak deuh deuh an ni, hei kei pawh hei chu a tiang emaw ni ka lo tia tiang chi khan a awm a ni. Chuvang chuanin kan inhrilh ta mangai a. Tin, ahh nia, eng nge ka tih ang? Nau emaw, fanu emaw, a bikin hmeichhia kha ni lo thei lo, mipa pawn an awm tho a. Mipa hei mawngkaw hur hi an awm ve bawk a. Heng te erawh chu in hralh thei ve tho ang em chu ka hre lo a. Hmeichhia te ang em em chuan an tam lo ang a, hralh pawh an hralh thei vak lo vang a. Engpawh ni se engin hmeichhia an tam deuh avangin hmeichhia khan an sawi kha a ni mai a. Ahh so. Eng deuh chu thil awm dan a ni. Umm. Umm hei ka reh viau tiin hria ka reh reng thu min hriat khat mi lar tiang chi kha ka ni lo hrim hrim a zirtirtu tlai mi in hnuai zirtirtu chu pawh chu government approve zirtirtu pawh a ni lo pakhat kha ka ni ve mai ta amar chu thil kan han sawi a tunah pawhin youtube ah hmuh tur nakin a awm leh ang em chu ka hre lo nia an hei nia hei te pawh hi sawi a tha ve khawp mai keiah chuan pawi.